Chỉ bay levek ule tun tuma chuan Lehkha bu thadeu mai mindset theih kan en ho dona RILRU sukthlek emo RILRU PUTHMANG ti taila Stanford University an psychologist pakhat CAROL DWEK ziah hi ania psychologist ho hi an taima ema an ngai san oma research nei te an pe boka an zara zir lem lo te pon thil kan lo hriat ve thei pha ta ni ama sai ni la subscribe lo chuan mi lo subscribe sak vela Soichan ngal taila thu pui sang heng te hi aron telani mase avai hian kan lut lawanga heng ho hi pon khata kan da don ani achan chu a in zul thawa Carol hian hlo cham na hi engtin nge kan ma chon te reng ti research nei leiin no pang ho puzzle an solve te rani olde wan ti tir zo khan harve deuh te kha an pe a mak ang reng takin no pang pakhat chuanin thil challenging hi nuam ka ti I love challenge ti in phur takin ron au chuak ani anti diklo po kha hlo chamna angai lovin thil thar zira khan an ngai hlo zo kani chungven nuwa chuan fixed mindset nei tu le growth mindset nei tu kan om ti hi an lo hriat pha ta ni adang lam na tlang puite fixed mindset nei tu chuan theihna te thiamna le RILRU te hi pian pui le fix thil dang lam theilowa an ngaya mase growth mindset thau chuan effort tumna le zirna le practice mang te khan kan improve theya ma kan son zel thei an ti thungani fixed mindset chuan lo chamna hi permanent kumhluna an ngaya an chaklo na tar lang tu an ngai thinani mase growth mindset chuan lo chamna hi inziahna lesson zirlaya an ngai thinani fixed mindset chuan soisel na hi mimal in beina an ngaya growth mindset chuan mason nan le inziahnan in enlet nan an mang thungani fixed mindset chuan hlo chamna an ngai nat lo miawa wangin thil challenging le chawna pumpel an du'a an thiam tok lo emo fin tok lo zia tilan na ani don pho chuan za thlak an ngai thinani mase growth mindset chuan shet bel zel du an ni awangin chawna le thil thar an ngai na a sia ang dewa sia si lo ai chuan shet lo ang angalana shet bel kha an du zo ka a hlu an ti zo ani fixed mindset chuan choi moi ne le fakna an ngai na a an fin le theina te nem nget tu an ngain chumi hlo tur chuan mani in fa in phaula nemo midang te ne na va improve kha an tum thina ni mase growth mindset chuan engthila po atopa a result an mo ai chuan apan na konga an zir chhuwa kha an ngai lu thina fixed mindset chuan an aya tha le thleng sang te an thi kemo nu hniam an du thina ni achan chu an thlen san tok lo zia tilang chiang tu an ni awangin growth mindset te ve thung chu thleng sang te le an aya chungten a inspire an hne na tanga hriat bel an du thina an chak zok thina ni point ne na growth mindset hi a tha zok le nei kan tum zok tur chu ani a khoi zok hi nge ini ti chu hlo chamna le ti sual idon sundan mai ni lowin I hmu dan te fakle mi mal choi moina I lu tukem I aya thiam le thleng sang te chunga RILRU nge I put chawna ingai na nge I pumpel ti zongjong khalin zot tala thil reng a hian mason theya in ngai nge pian puyani a adang lam theilawa ingai he kan RILRU PUTHMANG hian kan hlo tlin lo ashil ti hi chu achiang reng maya mase fixed mindset te hi an hlo cham vek ti na ani chuang lawa thleng sang tak an oma leader te pon oma sportsman te pon oma mase atop na ero adang thei thungani min en kol tu te a khan thui tak kan RILRU PUTHMANG tur kha in ngat ve a nu le pa te chung te ba kan zir tir tu te khoi emozok hi on lam nei bik cheu kan nia mase kong khata RILRU fix tak kong danga growth mindset nei le thaute po kan om thei ani entirnan sport lam hi chu zir ma ila ka thei ka ring lo mase painting lam hi chu zirila ka thiam ve mai ka ring ti te practice ro wa po khan sport a chuan fixed mindset in neya painting a kha chuan growth mindset in nei ti na ni ta ni chu tiang chu kan ni theya mase atlang puya chuan thil pakhat kan thlir dan hi thil dang kan thlir dan po alo ni fo thina ni fixed mindset hi a that lo na chu taimak na le pe tum na kan nei lo pa theya
thil duan sa le danglam theilawa kan ngai miau kha chuan enge zirwak kha sot na enge be changchang na khalok na ti kha kan ngai dana nia wangin tumve miau lo kha chuan thlen san kha a har ta ni talent hi kan fak china a talented tak takani athiam thei tak takani te kan tia an taimak na le tumru na te kan soitel sak ngai lo tlang poi china ni achan chu taima ve ila tumru ve ila kan thei ve reng ti hi kan hai der china kan taimak tok lo wanga thlengsang ve lo kan ni hi kan pu du lawa thiam bik te mal som na dong bik anga te volunteer kha kan du jok shin ta ni abigin mizo te hi mana tang to in ngai tlom nam kan nia mani in fak hi kan tiwa ngai lo wani lo thlin na chang sang te ponin mal som na kadong emo mi te that na zara te kan tia kan van nei wang te kan ti thina ni mase ani chuan ngai dan pakhat he teng hen lo theya a thleng sang ve lo te kha mal som na an dong bik lo ti na mi pathianin van nei na ape ve lo ti na ami ti ngai dan kha thei ni fix mindset hi kan ni fer furinarin omani achan chu sikul kan kallai kan te lai atang khan thiam theite talented pas tha te hi choi moi an ni china an thorim na ni lovin chu khovel dan hi ani shimshim boka thlak ngot thei po ni lawani a fel te kha wa choi moi thu kha lawa ka soi tum tak zo ka chu a end result mak mu that rengot kha kan choi moi lutuk chuan zir tai mak ain pas that kan aim lutukanga zirmi tak ni ain pas thei tak ni kan tum lutuk chuan education thil tum kha kan thelve duai thei ani shethiam lowa by has system a pas tha chau char char ni taila zir sang si sortlak si lo kha kan ni ve thei ani hemi a end result ain a systema a zirte a taima ka te a hria thiam te hi apoi mo ta a thil thar zirte fix mindset chuan choi moi na an ngai lu thin kan ti do kha hei hi an aim ta ni growth mindset chuan hei hi an ngai poi mo thung ta a fix mindset chuan hei hi an lo chho don lo chuan heng te hi an ban san mai thina ni te lai atanga zir mang lova pas theih RILRU chak tak te hi atam zo kan hlotlin lo na chan te po ani the ni achan chu ahar san nuwa khan an ban san mai china te lai chuan ka thiam thei lutuk an tia a zo der ani fix mindset nei tu chuan ati chata a awesome lai che khan an tui china challenge an ngai na lawa a har deuh huna khan le a po san deuh huna khan an beidon san thuai china ni mase growth mindset chuan phurna an nei pha sau jok china hei wang hian thiam thei wak lo zir tai ma shim kan ti te hi an hlotling du em ani college pakhata chuan an result a hian pass le fail a then lo hian pass le not yet ti in an then china ni fail ani kha chuan hlo cham duai a khan kanin ngai theya masen not yet ri lo ani kha chuan pass tura pan mek la pass tur an ni ti kha alan tira keni po thil kan la thiam lo te kan la thei lo te po hi ka thei lo ka thiam lo ti top lovin ka thei ri lo ka thiam ri lo ti jok taila zir zel thiam zel tur kan ni ti RILRU kha kan puanga kan RILRU khan alawin tu nget don ani panhina sport chungchanga sportman rawrawa hian fixed mindset le growth mindset nei tu hi an oma pianpui shimshim talented le pianpo ina zir sa thlap kha an omani ni le pianpui ni lo tan sportman ani ve thei thawem a hlotlin ve thei thawem a thei ve thawani entirna chalu to ka tan chuan Michael Jordan basketball hi a talent emo a pianpui kan ti thei lawani achan chu high school team a khan an thlang ve lo ti kan she furanga an thlan ve lo khan anu chuan beina sa turin a fuya anu thu zomin tuk tin sikul kalmain dar kar thum a practice thina ni nile an coach thlang ve lo tu kha amol kan ti theyangem kan ti thei chuang lawani achan chu khati lai khan ala thiam tlat lawa Michael Jordan tu na kan shia thi ala ni lawa ala thiam lawani adin hun thleng chho tura a thorim na te hi kan soibo sak thei lawani talent thatak nei po ni se mindset diklo chu an thleng sanga mase setback chaklo chang alo thlen khanin an reaction a khan aron lang chuak thena ni champion mindset nei tu chuan chaklo na hi wake up call
chang le zual tura kau tuan ngai china chaklo hi za thlaka an la ve lem lo ani chan le zual na an mang china fix mindset chuan chaklo na hi chaklo na ngor anga an mu awangin an chak thin lai chuan tu emo tak nia anin ngai sang thin ani mase chaklo ni khwa khan tu ma ni ve talawa khan anin ngaya an hnual thina an down pha thin ani pathumna business chungchanga fixed mindset businessman chuan money chang ma an haya lan smart le lan talented an dua money choi moina kha nei an du thina ni tho hau teamwork hi talented lo hau ti ture moti in money thoa money ming thatna hui vek kha an thlang thina an hnuaya thokte po talented te an faka an fixed mindset kha midanga po an tu ve the ni mase hlo tlinna na sa jok sumdo na laina chang tur chuan tho hau na a thatanga ya chang ma hai thup hi tho hau ta ila mason a har thina ni Thomas Edison po hi light bulb hi ama chawa a be ngor emo kan ti mai theya mase alo ni lawa ti maneya thiam tak tak scientist te kha khang hau khan an pui thina ni khatiang han tho hau zel kha lo nga ya company te sumdo na hlo tling tur chuan a khai pa a leader ber kan growth mindset a puthi apoimo ema chu chuan na sa takin an hlo tlin na kha ashil don ani employee te talent ni loin an tho rim na te mimal theina ni loin an tho hauna an teamwork te kha choi moi thiam chuan employee te a thazong in anor kala mimal talent choi moi hian thokho inkara in erna te a thlen theya mimal hming that na chau thin shwai tu chuan tlukhon an nei nge thin atini palina hmangai na le in nei na inkara fixed mindset chuan effort pe ngai tumna ne na be ngai thil chu natural lo khwarel ang ni lawa ngai na kha an nei china hmangai na apo hmangai na dikle kan ta na ruat an ni chuan tluang deuh pur hlim deuh reng film le Disney movie ang dewa live happily ever after ang deuh tura khan ngai na kha a om thina ni in lai chi na chom nung tura tran lak ngai viau ani chuan khwanu samsui ni talo emo tina te kha an nei china mase khwanu samsui ngei te ka rapo hian soi fel ngai te chin fel ngai te in sia thiam ne na thurem ngai te kha tam takalo om ve china ni atluang pur reng bik lawa in chenna atlen chang po in growth mindset chuan sia thiam na le ngai dam na nen malama pansan mai china a move on mai china ni mase fixed mindset ero chuan mangai tlak ni lawa te anin ngaya midang an ton le pon in sit na an nei pha a mangai va nei le te kha an hlau thina ni phubalak du na le an then tak te ti na ta tortir ve du na thinlung te kha an puhial thina kopui kan nei to chuan keimani che kha kan in ngei to thei to lawa keimani kan kopui le kan inkar kan in lei chin na heng thil pathum te hi fixed mindset ni lawa growth mindset zo khan nangma khan ma ison theya I kopui pon ma son theya in inkar in lai chin na po khan ma ason theya heng pathuma growth mindset in apply ani chuan in koprem emang chuti ani lawa fix angzonga in enchuan engemaw hleka khan in thenanga in koprem tur kan ni lawa ni hi ti ngai dan kha in nei zung don ani tho ngai ti ngai be ngai kha aum ve reng dona live happily ever after ni lawin work happily ever after zo kha aloni kan hmangai na chom nung tur khan be ve reng kha alo ngai ani pangana nu le pa zertir tu le coach te a fixed emo growth mindset nei turian kan nu le pa chung te le zertir tu te a ai nga thui ema min en kol dani na shil thui hle ani ti sual lo cham le hlotlin na kan nei changa puitling reaction kha apoi molai berzu ani a ifate po zirna le thil danga ati thatlo changa midang idem sakzel chuan a hlo cham huna khan midang mopu aching don ani a thei ve lo ti isoye mo talena nei ve lo ti ishil chuan a confidence level kha iti chia sak theya aril ru chak zia le thiam thei zia fak ringot po kha a thaber lo ani mason zel theile mason zel turani a amason na konga khan I phur pui thu soi chin ro
naupang hi an hma hun 50% vel chu a enkol tua zir kha ani ve a entirnan Michael Jordan kha anu khan team player tana an thlan lo khan a italen ani ve lo ni kha boya emo in coach to chu du sak big anei shimshim te lo ti ta hlau se chu Michael Jordan hi aron hlotling chholo mai the ani abua soi pakhat Elizabeth ti mingpu meche naupang hi lam inti sia ka han atel ve a achak lawa ati chia a anwal ani mase apa khan growth mindset kha alo nei hlawa apa chon tian frank takin alo shilani Elizabeth inwal ti ka sia a mase nang aye lam low practice rate to le practice na sa hi antama pakhat na ni chu ila phu shi lo ania idu tak tak thilani chuan a aya na sa in ila practice anga yani atia anulea chuan nasa takina practice a pakhat na ani theita ni lo vui puye mo kamita chuan ithiam ber tho midang hne lo mala kamita chuan I thaber tho te lo ti ta se a thleng chho thelo mai the ni ke thei doma dom reng a tu lo hun hi om thina frank taka thu dik kan shil angai chang hi om thina ni idom kum khwa thei don lawa fakdan dik lo po oma ithiam thei hle mai zirmang lo pon ipas tha a titala no pangbenga chuan zirna sata ila kathiam theimin ti don lo ani mo ti ngai danan nei thina ni ithiam chakhle mai RILRU achak ti in faktala thiam chaklawila RILRU chaklawmin ti don ani mo ti ngai dan kha an nei le te ya an talen le thiam na ain taimak na le be na kha faksak tur ani a entirnan I taima boka I pas thale mai izirna sa boka pathianin mala somche iti chuan a taimak pho chuan a pas le zel thei tirin na kha arilwa itu tinani chutiangin midang hlotlin na apo ifa kha ifa ni lo ta hlau se a hlotling zo ka ngem ti kha lo ngai twat thin la fa enkol hi nasa taka kan zirangai thinani a to ber paruk na mindset change kan RILRU kha engtin nge fixed mindset atanga growth mindset a kan thlakang ti kha ni a kan RILRU PUTHMANG thlak tur hian mindset pahni alo om ti kan share ringot po hi atangkai a ishiat to chu lo apply ve ta la ifa le midang du sak zong te po kha shil vela beidong lova RILRU sukthlek thlak dang lam tum kha apoimo a I theiri lawani po khan zaklawla theiri lo mai chaw ilani a ila hlo cham lawani naute te po hi kalan zir ti ra chuan an tlua an kal thei mai thinani ka kalve thei don lawani hi ti in beidong ta se an voi ni voi thum tluk na khan beidong ta se chu an kal thei ngai don lawani chu tiang che chuan beinon le thin kha angaya hun rei tak ngai dan kan lo put to fixed mindset kan lo ni to kha growth mindset ava thlak thut kha chu a har thina hun te po kha atu ve thina ni chuwangin kan tum ve kha ngaya growth mindset put hun kha chu kan la nei em do na chu chuan lotling zo ka le mason zo ka khan min la siam do na ni ole heti zong hi ni a top thlenga min en sak tu te in chunga galoma ale peka kanin hmule tho do nia